tiang buk na hi Mizoram ah hian kan lel hriat viewa retailer ah kan hmang deuh veka sazuarin an hmang boka Aizawl bazar ah an hmang deuh veka hei Nendila kan thil khai hi a in buk tawk chia a dik lo na mipuin kan hre lo ngei the ni amai ro chu buk lung kan danai kan thlak dawn ani ama in buk tok chia kha tuna chun a in buk tok ta lo ni enge a chan ama ang khanin ta thale ron teng hian in buk tok le sia ni ngatinge a chan kan ti chuan buk na hi hetilai hi hian om thanga tilai a phe hi in chen tur ni a in buk tok lo na chan chu tuna hian a in buk tok chia ama ro chu kan thak chi khan in buk tok ta lo ni tilai hi pakhat hi an valuta lai hi pakhat hi an vo ar thina ni chu zoram mi hi na buk na dik kan hmel hriat ti nan hian kan tira buk na hi bu fai ila kon an bu na ati tem ti yen don chuan tilai hi an vo aren lai an valu tem ti hi en thian la buk lung hi an vuak lu lampang ah hian an dah tlang tu china chu thingtlang mi te mipui tam takin kan dik na chanvo hi sungong hoi me nei che sak china chu mipui kan har nan hian buk na dik le dik lo hi kan hriat theinan hian manin kan ke de to me ton lia